Awle, a hmasa in thlirtu te chibai ka buk leh vek chu a, tun tumah chuan David-a thihna chungchang kal zel ka rawn ti chhuak leh dawn a ni a, kan riak leh dawn a ni. Hei hi a hma kan sawi tawh ang khanin a hmawr kan bawk fel hma chu kan dah zel ang kan tih kha a ni a, tunah hian a hmawr kan la bawk fel lo a, forensic lampang te, postmortem result te chiang zawkin kan la hre lo a, tah khanin thudik highland a nih hma chu kan ti chho zel dawn a ni. Amaherawh chu Runmawi YouTube channel ah khanin David-a thianpa an kawmna duhsaka khanin Pastor quarter-a David-a a luh ngei thu a rawn sawi chhuak tlat mai. Hei hi chiang zawkin ka lo ngaithla ngai lo a, nizanah ka hmu chhuak nawlh mai a, hei hi kan thlir zawn a ni, pawimawh a ni hei hi. Hei hi a tak a nih chuanin duhsaka khan David-a a lut a, Pastor quarter-ah kei chuan kawt laiah ka lo nghak a, a rawn ti tlat mai. Hei hi ngaihthah chi zia zang a ni lo tih hi chiang reng a ni. Engpawh ni se, duhsaka'n engtiang takin nge David-a nena an awm dan te a rawn sawi chhuah kan ngaithla anga uluk tak khanin kan ngaithla ho dawn a ni. Tunah hian David-a thianpa VDP na an koh tel bulah ka awm a, ani hianin khami zana thil thleng ni 18, December ni 18 zana thil thlen dan te an koh dan cheu leh in thil tawn ang ang kha min han hrilh la. Umm David, u David-a kha a hnathawk bang kha a rawn chhuk a, a rawn leng kawi thin a, chuan Ih khami kha kan inzui thla ta a, zuin tur ang deuh khan kan inzui thla a mahse amah khan ih rawtna kha a siam avangin VDP ah VDP ka tih ih pastor quarter chhungah khan kan lut ta a, kei kha chu ka hlau kha a chhak deuh hlek ah khan ka lo an nghak ta a, rei vak lo hnuah khan a rawn chhoh. A rawn chho leh ta chuan. Aw khalai taka kha kan ngaithla nawt leng a, thil sensitive lutuk a ni. He thu buaiah hianin kha khanin a zawng zawng chu a ni lo, amaherawh chu tuna kan buaina kal mek maw kan buaipui mup mup hi chu a sawi chiang tih loh theih a nih lohna lai a awm a ni. Chu chu engvai nge David-a kha a luh tak? Khalai khan tam tak chuanin enge duhsaka hi a chiang lo a ni. A thianpa boral tawh a duh dan danin ama him nan chuan a puh tawh a ni e. Tih tawk te pawh kha hemi video a rawn run mawiin a a rawn dah pawh hian comment na khan hmuh tur a tam a ni. Amaherawh chu neutral taka thil kan thlir a kan ngaithla nih chuan umm quarter ah khanin an lo lut ngei e umm tih kha a hnai vai tan riau mai a ni. Kha kha an lut e, an proof ta e, forensic lampang leh hetah i postmortem result ah pawh a chiang e tih erawh kha chu a la awm chuang lo a, amaherawh chu mi tam takin hemi duhsakan a rawn sawi chhuah vang hianin an rilru kha side A chu side B ah maw side A atang khan side B a peng deuh hlek te kha tam tak an awm phah a ni, engpawh nise khalai kha kan ngaithla nawn leh lawk ang. Kan haw chho se amah khan i leng kawi thin a, chuan i khami kha kan inzui thla ta a, zuin tur ang deuh khan kan inzui thla a mahse amah khan i rawtna kha a siam avangin VDP VDP ka tih i pastor quarter chhungah khan kan lut ta, kei kha chu ka hlau kha. A chhak deuh hlek ah khan ka lo an nghak ta. Khalai kha a tawng sual nge Pastor quarter chhungah kan lut ta a, kei kha ka hlau kha a chhak deuh hlek ah ka lo nghak a ti leh bawk si a, a lut ve ngei a ni tih kha tuna tawngah kha chuan a chiang reng mai, kan lut a ti a, ngaithla leh lawk ang khalai kha pawimawh a ni. Rei vak lo hnu i Pastor quarter chhungah khan kan lut ta, kei kha chu Aw ka khalai hlau kha kha. in lo ngaihthlak fuh ve ngei ka ring a, kan lut ta a. Kei chuan ka hlau a, pawnah ka lo nghak a ti ta a ni. Ah khalai khatiang a nih chuanin ah umm chiang chho uar uar mai a, ka rin loh deuh atangin hei thil hriat tur a rawn awm nawlh mai a, engpawh ni se engtiangin nge a rawn sawi chhuah zel kan ngaithla zel ang. A chhak deuh hlek ah khan ka lo an nghak ta, rei vak lo hnuah khan a rawn chho a rawn chho leh ta chuan kan haw chho kha kan inthen a, in ka thleng kha ka in chaw ka ei a, ka ei kham hman lo tih ah khan VDP in min rawn hruai ta a ti khan. Inchhungah chuan i lut ve em? Ai lut ve lo, a chhakah ka lo nghak a maw? A chhakah ka lo nghak a ti bawk si a, hetah khanin Quarter ah chuan kan lut a ti bawk si, a tawng sual nge a rilru a la normal lo Rilru nu bulah la awm a rawn tawng sual palh nge tih lai kha chu ka va hre lo. Amaherawhchu tuna a rawn sawi ah khan kan lut a, ka hlau kha kei chuan pawnah ka lo nghak a ti leh ta a ni. Chuan tunah khan a chhungah ka lut lo a ti leh bawk si a, khalai te pawh kha thuneitute pawh hian inchiang zawkin han zir chiang chho se a awhawm hle a ni. Kha aia enge thil chiang ti mai ang ih thil a nihna tak kan hriatna hi kha aia chiang kha a awm dawn a mawn le tih thei a ni tun issue ah hian engpawh ni se kan ngaithla zel anga uluk takin lo ngaithla veng che. Chuan hall ah khan min hruai ta chuan thil kha min zawt fiah ta min hlep nghal deuh bawrh bawrh mai kan tawng rual khan maw. Leiah khan kan pahnih khan kan tlu dun deuh ber mai a, ka tah khan min hlap rawn a. Lukin ka lo pawt chat lawk che, pawisa kha cheng singhnih leh sang ruk bawr vel niang khan an sawi ta a, pawisa chu i hmu em? Ai hmu ve lo a, chuan i chu sawi leh sawi hnu min hlap ta bawrh bawrh a, i a na kan tih pawh khan min hlap a. Chuan ka nu te hian rawn kal ta ngaihdam te khan rawn dil a, chuan chumi hnuah khan U Divi kha chu a chauh tawh hnu pawh khan mimit nga ruk vel khan chawlh tir a, chumi hnuah pawh khan an hlap zel a, chumi hnuah chuan mimit nga ruk vel bak an chawlh tir lo ang, a na tih pawh khan an hlap a, ka pum an hlap lai chuan VDP office chhunga kan awm lai chuan vawi thum vel vawi hnih vel a zuk luak ta a ni. Chumi hnu pawh chuan reilo te darkar chanve pawn chawlh tir lo, reilo te niang an hlap an hlap chhunzawm leh nghal zel a tikhan. An chuan nangmah chu an an khawih tawh lo che tih na mi? Khawih tho e. Khan kan pahnih khan min hlap dun a, min hlap rawn ni deuh ber mai, tu tu nge pawh min hlap ka hre chiang chiah lo, VDP ho kha chu a ni ngei a, ih midang pawh khan rawn telin ka hria. Pawn lam atangin maw hruaitu ni lo. Aw khatiang chi kha a bikin hei thingtlang khua kan ti a chi te khawpuia te pawh hian ni tho ang chu VDP te JAC yma khawtlang hruaitu a ti awm tak tak rorel khawl thluak bur pawh ni lem lo hetah local mi satliah kan ti dawn nge civil mi satliah tena kut thap nawih nan maw lo khawih ve vak vak ching. Min hre chuang hlei nem a mit an tuam tho a khawnge kan vaw ve teh ang. Lo ti chak tlat chi hi an awm thluah thin a ni. Hei hi mak khawp mai kan sim a ngai a ni. Zonun ze mawi kan tih ah khanin hetiang hi chu Zonun Zonun ze mawi kan tih nen kha chuan a inkung kaih dawn lo tih kha chu chiang reng mai a ni. Engpawh ni se tuna duhsakan a rawn sawi tam tak kha ngaihtuahna a tikal thui hle mai. Chuti rualin. Zina kan sawi ang khan forensic leh hetah postmortem result kha pawimawh ber a, kha khanin thil a rawn ti chiang leh dawn a, chuvang chuanin duhsaka hi a va dem bur emaw kha kha a ni thei ngawt lo, chutih rualin pawnah ka lo nghak a ka lut ve lo a a ti a, David-a'n i lut ve lawm a dawt sawi suh kan luh dun kha. A rawn ti thei tawh si lo a, chu lai taka chu umm mi tam takin a duhsak an rin loh chhan a ni. Engpawh rawn se kan ngaithla zel phawt ang. Chuan tikhan in han dawh deuh maw maw padar engzat bawr vel angin thlen thlak. Khawi tlai tak. VDP office chu. Chu dar riat la ri lo mai thei tiang velah chuan sana ka lo en bik lo nen. I nu khanin dar hnih dar hnih leh chuan mei bawr velah thil inah ka ei pui a a tia in awm rei viau a ni maw? Umm awm rei aw. I taksa khawi lai lai nge nang tunah nai neih? Hei ka awm chhung hi thawk zawng hian min kal a. Han kal a, han hah deuh chang te hian mi rawn kal a maw? Chuan ka hnung zang ka vel ka zak thlar vel hian a thla bawk a, ka ke phah nen ka kut zung te hi a ruh hi khawi mi leh aw ka tih ka kut zung aw a vung bawk a lehlam lehlam in. A ni leh i awm a nat chhan chu eng nge? Ka hre bik lo khatia. A rem rem lai khan min rawn vuk pawp pawp a, khami min vuk vang khan ni deuh ber maiin ka hria. A sawi rem em ka hre chiah lo a, pawisa chu i hmanpui em? A hmanpui lo a, i sang khat chu min pe maw? I. Chu chu ih pawna ka lo nghah daih vang khan a ruk chhuah ngei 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 lo kha chu ka chiang em em bik lo. Pawnah khan a luh lai kha chu ka hmu bik lo maw? Ih khati khami luh kan tum kei ka hlauthawng ih ka lo han chho daih kha ania. Engtin nge zuk check kha ka hre bik lo maw? Ni dangah in inkawm thin em? Reng rengin. Aw tun hma chuan ka inkawm thin a, tun hnai te hi ka inkawm em em lo a, chumi 18 zan chu ni mai ka in zui a ka in hmuh tawp zan chu. Aw David a thianpa chu tikhan kan han kawm zo a ni a, Pastor te, VDP te, yma lam te leh MHEP lam te pawh an biang biak kha kan han duh em em a, amaherawh chu hun te an lo nei lo va, tin a pawimawh thilah te an lo chhuah avang kan kan han nang thei lo a ni. Awle khati zawng kha tun tum kan program tan ka rawn tihchhuah theih chu a ni e. Aw tuna rawn sawi atang khanin ngaihtuahna umm a kal thui vawng vawng hle mai a, engpawh ni se ih a taka an tih lai maw kha thil thlen lai kha ha mit ngei a hmutu eye witness kan tih ang chi kha tumah kan awm lo a, chuvang chuan ah police te pawn han ti a khatianga David a thianpa te pawh han tih chiam a han dawp chiam a han vuak chiam ringawt kha. Ah thil finthlak ber a ni lo a, an taksa la chak lo nen. Chutih rualin tuna rawn sawi danah kha chuan David-a kha chu a lut ngei a ni tih kha chu a lut lai chu ka hmu lo a, amaherawh chu luh kan tum a, kei chu ka hlauthawng a, ani chu lut a, umm a tawng pawh kha bah nuk mai a ni. Khatah khanin ngaihtuahna pawh umm a ti vak zau lo thei lo a, engpawh ni se. David-a chu eng lek haw le Satuan ramah a awm tawh a, eng ang pawn David-a'n chutiang khatiang chuan a ti a, kei chuan ka ti lo a, va ti vak vak pawh ni ila David-a tan chuanin engmah a rawn sawi thei awm tawh lo a ni. A chhan chu Satuan ram min pansan tawh a, kan leinat hle a ni. Chutiang a nih vang chuanin he thilah hian reilotea thu dik tak chu kan hriat chhuah ngei bawk an la beisei a, entirnan ventilation kha A san zawng pawh a turu tak a ni, thlalak ah pawh an lo hmuh rin a awm tawh a. Sintex chungah an lawn kai a, banah invuan tangin an han ban lut a, an lawn lut a tih a ni ta a ni. Ta tanga chhuak leh emaw khatianga lawn chho zei zei tur chuan fit tak, eng nge taksa lamah pawh sawiselna nei lo tak nih kha chu a ngai ve viau ang tih kha chu rin thei a ni. David-a kha kan hriat angin ke-ah thir an phum a, chuan hnai a lak mek lai a ni bawk a an ti a. Khatiang a nih chuan mi pangai, tlangval tha pangai, fit tha tak mai, an duh dan dana an leu kual mai mai ang kha chuan a ti thei dawn lo tih kha a chiang reng a ni. Chutiang te nih vang chuanin ngaihtuahna a ti thui vawng vawng hle mai a, engpawh ni se tuna Runmawi lampang kan hotutena an kawmna kha uluk takin kan ngaithla nawn leh hrim hrim ang a, chuan nangmahniah khan In thil lo hriat tawh nen David-a nu ina mi zawhna hrang hrang a lo chhan dan te han ngaihtuah let in ngaihtuah let chungin eng nge in rilruah lo lang tih kha kan ngaihthlak zawh i ngaihthlak zawh hunah khan comment na lamah khanin i lo sawi ve leh dawn nia uluk takin kan ngaithla nawn leh lawk ang. Dar chhungah khan kan lut rawtna kha siam avangin. Kan inzui thla ta a, zuin tur ang deuh khan kan inzui thla a mahse amah khan ih rawtna kha a siam avangin VDP ah VDP ka tih ih pastor quarter chhungah khan kan lut ta a, kei kha chu ka hlau kha a chhak deuh hlek ah khan ka lo an nghak ta a, rei vak lo hnuah khan a rawn chhoh. A rawn chho leh ta chuan kan haw chho kha kan inthen a, in ka thleng kha ka inchaw ka ei a, ka ei kham hman lo tih ah khan VDP in min rawn hruai ta a tikhan. Inchhungah chuan i lut ve em? Ai lut ve lo, a chhakah ka lo nghak a maw? Chuan hall ah khan min hruai ta a chuan thil kha min zawt fiah ta a. Min hlep nghal deuh bawrh bawrh mai kan tawng rual khan maw leiah khan kan pahnih khan kan tlu dun deuh ber mai a khatah khan min hlap rawn a. Lawkin ka lo pawt chat lawk che pawisa kha cheng singhnih leh sang ruk bawr vel niang khan an sawi ta a pawisa chu i hmu em? Ai hmu ve lo a chuan ih chu. Sawi leh sawi hnu min hlap ta bawrh bawrh a, ih A na kan tih pawh khan min hlap a, chuan ka nu te hian rawn kal ta ngaihdam te khan rawn dil a, chuan chumi hnuah khan U Divi kha chu a chauh tawh hnu pawh khan mimit nga ruk vel khan chawlh tir a, chumi hnuah pawh khan an hlap zel a, chumi hnuah chuan mimit nga ruk vel bak an chawlh tir lo ang, a na tih pawh khan an hlap a, ka pum an hlap lai chuan VDP Office chhunga kan awm lai chuan vawi thum vel, vawi hnih vel a zuk luak ta a ni. Chumi hnu pawh chuan rei lo te darkar chanve pawn chawlh tir lo, rei lo te niang an hlap an hlap chhunzawm leh nghal zel a tikhan. Chuan nangmah chu an an khawih tawh lo che tihna mi? Khawih tho e. Khan kan pahnih khan min hlap dun a, min hlap rawn ni deuh ber mai, tu tu nge pawh min hlap. Ka hre chiang chiah lo, VDP ho kha chu a ni ngei a, ih midang pawh khan rawn telin ka hria. Pawn lam atangin maw hruaitu ni lo. Chuan tikhan in han dawh deuh maw maw padar engzat bawr vel angin thlen thlak. Khawi tlai tak. VDP office chu. Chu dar riat. La ri lo mai thei tiang velah chuan sana ka lo en bik lo nen. I nu khanin dar hnih dar hnih leh chuan mei bawr velah thil inah ka ei pui a a tia in awm rei viau a ni maw? Umm awm rei aw. I taksa khawi lai lai nge nang tunah na i neih? Hei ka awm chhung hi thawk zawng hian min kal a, han kal a, han hah deuh chang te hian mi rawn kal a maw? Chuan ka hnung zang vel ka zak thlar vel hian a thla bawk a, ka ke phah nen ka kut zung te hi a ruh hi khawi mi leh aw ka tih ka kut zung aw a vung bawk a lehlam lehlam in. A ni leh i awm a nat chhan chu eng nge? Ka hre bik lo khatia a rem rem lai khan min rawn vu pawp pawp a, khami min vuak vang khan ni deuh ber maiin ka hria. Umm a sawi rem em ka hre chiah lo a, pawisa chu i hmanpui em? Aa hmanpui lo a, i sang khat chu min pe maw? Ih chu chu ih pawna ka lo nghah daih vang khan a ruk chhuah ngei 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 lo kha chu ka chiang em em bik lo. Pawnah khan a luh lai kha chu ka hmu bik lo maw? Ih khati khami luh kan tum kei ka hlauthawng ih ka lo an chho daih kha ania engtin nge zuk check kha ka hre bik lo maw? Ni dangah in inkawm thin em reng rengin? Aw tun hma chuan ka inkawm thin a tun hnai te hi ka inkawm em em lo a. Chumi 18 zan chu ni mai ka in zui a ka in hmuh tawp zan chu. Aw David a thianpa chu tikhan kan han kawm zo a ni a, Pastor te, VDP te, yma lam te leh MHAP lam te pawh an biang biak kha kan han duh em em a, amaherawh chu. Aw kha kha a thianpa duhsakana thil a rawn sawi chhuah thil thlen dan a rawn sawi chhuah dan a ni a, kha kha tam tak chu a ni e duhsaka chu. A tenawm hle mai a, hetiang hi a ni thei lo hrim hrim. A thianpa ber a boral tawh a, ama sahimna turin thawm a rawn nei mai mai a ni. Ti tawk khan tam a ni. Ka kha a ni e, ka va tihna a ni chho lo. Amaherawh chu mi tam takin a an sawi dan a ni a. Chuti rualin a thianpa hianin thil a hre chiang ang. Tuna rawn sawi ah kha chuan tuna rawn sawi dan kha thil dik tak, thil thlen dan dik tak a ni hrim hrim ang ti tawk kha tam tak an awm bawk a ni. Chuan tuna kan ngaihthlak ah khanin enge in hmuh dan? Hetah forensic lampang te postmortem result te kan la hre lo na chungin tuna a rawn sawi khanin thil tam tak chu a rawn ti chiang a rawn ti fiah in ti ve em enge in hmuh dan kha i lo sawi ve leh dawn nia.